atopa chuan tong ri thei lo ka hmu ve ta che mi tu emaw hmangai nei chuan i laka tangi kal tir thei tur ani an tia chu thil oi om lo tak ani ka ti thin eko veli chhuat san trep ka hmu ma che kha chuan khati lai tak khan stela thileng mai hi ka ta na poimo lo nang ti lo chu ka ti pal kal san che hi ka du lo ibula omra ka ni ka du chu ma se ka thei lo i him ka du ani kala ka tangin enge dot le lo theng ti ka hrelo ma se eng thila ma ka in chir lo ani khonga in imit ching the engem khatia minen reng lai kha chong ka kalsan thei lo che ni khonga in ka hmangai che tam takin kan hun lo man dun to le kan nuna mi poimo te kan thian thra te le kan chan tak te hria deng na na dem ka zia kha khongai in ilo en don nia nie kan hun kal to then khat te chuan an ti nui ang chea a then ero chuan an ti trapang chea a then ve thung chuan lom na wangin imit tui an ti tlange yang dam takin lo om zela i thian thaber angin ipula ka om rang ani ti min khre sak don nia nie min nei tu tak tak te kan thian tha tak tak te chu e khovela om ve to lovin min kal san ta a chu wang chon in ti lungai lo la chel takin omong che ka mai che mu to a mai che chel tak le chak tak ini kha i thian tha zong zong ten kan hmangai vek chati i lo hredon nia stela ka hmangai rang che chatuanin